Vawiin chu mihring tu thlalak mah tel ang loin video kan siam ang a, a chhan chu lo haw tawk leh eng emaw tawk hi an awm thin avangin ka hmang lo mai ange hemi bik ah hi chuan tuna ka sawi tum hi hei a serious khawp mai a thil pawimawh tak a ni a. Mahni chu vaipa ti mai ila, pakhat ka hmelhriat tha em em mai, ka dawr fo thin, thil pawimawh pawh ka tirh nawk nawk ngam, ka nel tak mai pakhat hi ah hma pawn min hrilh tawh thin tho a, Mizo nula a ngaihzawn thin thu hi min hrilh fo mai a, tichuanin ah a awmna hmunah ka kal a, Mizo hmeichhia, Mizo nula ngei nen an in video call lai kha. Ka hmu a, ka chuk en sak a, lo bih ru daih mai a, chiang takin ka zuk hmu hman lutuk lo a, mahse pangngai ve tak a ni a, a chanchin te pawh an sawi a chanchin te pawh sawi tui nasa thin a ani pawn ahh chutiang chu a ni ta a ni eh kan Aizawl khawpuiah hian vai hnam dang te hi an lak hle a ni tih hi an sawi fo tawh thin a, keipawn. Ka hmu hnem ta hle mai a, ka hmu hnem ta mal mal hle mai. Mizoram hi India ram state pakhat state te ber te zinga mi mihring tlemna ber pawl ami kan ni a. Chu mi a nih avang chuan vai an rawn awm te, vai an rawn tam te heng te pawh hi a mak hran lem lo a ni. Keimahni lam kan lo strict lem loh chuan ILP tha tak kan nei a, chumi kan lo bawhzui tha a nih lem loh chuanin, He thil hi chu vai rawn tam hi chu a mawh lo, thil mak a ni hran lo tih a lang reng a ni. Tichuan he statistic hi en chhin teng u aw vanglai ni nan chuan nia Mizorama voter Mizorama vote nei zingah mipa aiin hmeichhia sing hnih sang thum zali sawm pariatin an tam zawk. Hei hi chhiar zo vek lo ta ila mipa aiin hmeichhia hi mi sing hnih sang thum zali sawm pariatin an tam zawk a nih chu. Chuti a nih si chuan kan hmeichhia te nula vek pawh lo ni lo ta se helai mite hi ngaihzawn tur an vat la cham mai awm ve pasal tur an vat a chanve pawh hi nula angin lo chhut a chanve ni loin hmun sawm a thena hmun hnih vel lek pawh hi ah lo chhut ta ila pasal chang lo tur an tam zia chu kan hria em a rapthlak a ni hei hi enge a chhan ber kan tih chuan tihian kan sawi ngai. Mizo mipa kan thi nasa lutuk a ni. Pu Vaneihtluanga pawn a sawi nasa tawh, mi dang dang te pawn an sawi nasa em em tawh. Mizo mipa kan thi nasa, a bik takin kum sawmli hnuai lam, kum sawmhnih leh tih pawh, kum sawmthum hnuai lam pawh tun hnaiah hian ka thiante status atang ringawt pawh an tam lutuk a ni. An thih chhan chu anmahni kan va dem thei ngawt lo, mahse kan thi nasa a ni. Hei hi a chhan pakhat lang chu ruihhlo vang a ni. Ka ti ngam chu chu ruihhlo vang a ni a, tin ruih hemi a thi ni kher lo pawh hi lak tlak loh mipa hnathawk tlak lo chhawr tlak lo an tam khawp mai in hmuh ka ring rap thlak khawp a ni kan khawpui dungah hian kan sawi nep a sawi nep duh tan chuan a sawi nep theih khawp mai mi tha tam tak an awm kan ti mai thei mahse kan statistic atang hian en teng u hmeichhe tamna nasat zia hi en ila. Tichuan kan khawlaia mipa hnathawk thei lo tei vel tam zia te hi en teng u. Hmeichhia aiin an tam fe zawk a nia. Tin tun hnaia mithi ah hian thalai a bik takin mipa kan tam em em mai ni. Rapthlak khawp mai hei hi. Chu chu engtin nge hma kan lak ang kan tih chuan thalai te kan infuih phur a, kan infuih thar a, thahnem ngaih nan hman a, ah kan hnam kan hmangaih nan kan dam rei a ngai a ni. Kan induat thiam a ngai a ni. Thenkhat chuan ti hian an sawi thin, Kan dam rei leh rei loh hi kan thu ni lo a, Pathian thu thu a ni, an ti thin. Ni e, Pathian thu chu a ni teh meuh mai, mahse a hun hma hian mihring hi a intihhlum theih khawp mai. Inawkhlum te hi Pathianin a hun a ruat, a thihna hun tura a ruat hi a nih ka ring thin lo. A chhan chu inawkhlum tur ngar ngar a rawn piang maw, accident tura rawn piang ringawt te hi an nih bik ka ring lo. A fair dawn lo lutuk. Accident tur ngar ngar a khawvel a rawn piang chhuak an nih te hi a rinawm loh lutuk a, chuvang chuanin hei hi chu eng emaw ni keimahni ina kan tih ve tur thil fimkhur lohna kan fimkhurna tura kan fimkhur loh vang te hei hi chu kan duhthlanna leh kan kute innghat thil a nih ve ka ring. A thih hun lo na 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 hi chu a ka hre lo le an thi lo e an tih thin te pawh hi a nih chu ni ve hmel viau mahse ka ngaihdan chuan. Thih hun loah hian a i lo in thih tir theih khawp in ka ring a ni. Chhan chu kan thih dan tur leh kan thih hun zawng zawng hi chu Pathian hian a ruat vek bik hi ka ring lo a, keimahni in uluk dan te kan in enkawl dan a zir te leh ah an khawsak dan a zir te hian eh a ruahman ve ka ring thin. Hei chu kan kut a innghat leh kan mawhphurhna a innghat ve nih hi ka ring. Chuvang chuanin kan Mizo hmeichhia ten hnam dang an ngaizawng ta hi an dem awm ta lutuk loh dawn em ni aw a tih theih rum rum a. Eh heti zat mai a intam hleih ringawtah pawh heti zat hian min tam hneh tawh a. Chu mai bakah chuti zat deuh thaw chu ti teh ang hei aia tam pawh ni maithei. Chutiang deuh thaw chu hnathawk tlak lo, chhawr tlak lo, ngaihzawn tlak lo kan la awm leh ta zel a ni. Chuvang chuanin kan hmeichhia ten hnam dang an lo hmu tai ta zawk te, kan ramah hnam dang hnathawk an lo tam ta zawk te ti teh ang. A bik takin cement work tih leh hetiang hna chi hrang hrang ai chuan Mizo aiin an tam tawh em aw tih theih a ni. Thenkhat chuan hetiang chhawr duhtute, vai lo chhawrtute hi kan han dem leh viau thin tak na a, a dik taka an chhawr a nih chuan kei chuan ka dem hran lem lo a, a chhan chu Mizo ah ti mai teng tawng mawi lo ah ngai lo ta ila, Mizo tlangval ngeng tak mai mahni thu duh tak, a chhawrtuten pawhin a duh dana an tih theih loh, an duh dan an sawi theih loh leh an sawi ngam lohna hi an tam a ni. Kha ngai chuan hnam dang vai an duh duh a, an tih ngam, an kawh kual ngam chhawr mai kha an ni tan chuan thil tha zawk mai kha a ni. Mahse, kan cha duh chu ILP kan nei a, dan ang thlapin kan hnam min chim ral theihna tur thil vengtu tur kan ni tih inhria ila, dan ang thlapin danin a min phut ang hian check tu an awm kher a nih loh pawn keimahni intihna chang hre teng u tih hi hetiang chhawr thin tu te pawh hi ka chah duh a ni a. Tunah hi chuan loh theih loh dinhmunah kan ding ta niin a lang a, Mizo te hianin Mizo tlangvalin thawh tur a awm lo, hnathawh tur ka nei lo tiin an rak an rak a ti mai teh ang. An rak an rak a, hnathawh tur a awm lo a, thawh tur kan hmu zo lo. Mizoramah hna vang kan ti a, chutih lai chuan hnam dang vai patling pui pui tawh te chawr che tak tak te an rawn inhlawh a, an chhungkua an chawm a ni, ei an zawng thei a ni. Tichuan hetah in an luah a, an money lutuk te kan la ti ta zawk a ni. Khawi ami mah an ei ru dawn lo a, khawi ami mah ah a chuang a liam a, sum dawnna emaw tur khan va nei dawn lo hetiang hnathawk thin ho inhlawh thin ho hian engvangin nge an money kan tih chuan sum hman dan an thiam a, an thawh chhuah tawk kha khawl dan an thiam tihna a ni mai a ni. Mizoram ah ve chuan ti teh ang ah a mi na zawng a mi na laileng ti mai teh ang a keini pawh kan tel ve mai thei a engtikah emaw chuan ah Hemi sawi chhuah nan hian kan sawi chhuak mai ang a, eh ka rethei lutuk e, ka harsa lutuk e ti ngawih ngawih pawh hian lirthei pahnih thum ah kawl kim vek hi kan tum mai a ni. BPL chhungkua tak ngial pawh Mizoramah chuan lirthei kan kawl deuh fur mai a ni, pahnih thum an nei fur e an ti tawh mai a, Aizawlah bik tak phei chuan hei hi ah mi ramah chuan a ni lo a, a bik takin vai ramah chuan mi rethei tak intih hi chuan lirthei hi an nei ngam lo hrim hrim a ni, cycle te an nei mai a, ehh an neih phak tawkah hian an lungawi ve mai thin a ni. Keini chuan puk chawp pawn ah theih tawpin neih kan tum chang chang thin. Hei hi ah a enkawlna tur lamah kan buai leh phah tlat thin a ni. Rethei takin ka nei a, chutih khatih dang ka bawhchhiah a, pawisa kan nei lo a mi rethei kan ti leh tlat thin a ni. Khatiang tax pek tur pawh ka nei lo tih ang tur ten kan han lei ngam mai a nia. A bon khawp mai. Chutiang tan chuan engtin nge ahh tha takin chhungte kan chawm anga engtin nge tha takin kan enkawl thei ang. A chhan chu pawisa enkawl dan hi kan hre lo kan ti dawn nge kan neih ang ang hi hman zawh kan tum an ti dawn nge hei hi sawi fiah thiam a har khawp mai a. Ahh vai ho chuan an neih ang ang an khawl thiam ti mai teh ang thawmhnaw man to an inbel kan hre ngai lo. Kan labour te, kan mutria te leh hetiang rama rawn hna rawn thawk ho hianin thawmhnaw man to an inbel kan hre ngai lo ang. Tin, thil changkang tak tak pheikhawk man to tak tak te leh tawngkam changkang tak tak te an hman kan hre ngai lo ang. Mahse, anni chuan an chhungkua an chawm a, tin, an mahni hle kan la ti thin a ni. Mizo mipui ten Mizo tlangval thenkhat chuan an la awt ngawih ngawih thin zawk a ni. An thawng hi thawk ve ta ila, an tiangin ti ve ta ila. Kan money dawn a va ang mai ve tih rilru a lo lang thin a. Mizoramah hian hna a lo vang lo a, a thawk peih tan chuan tam tak a awm. Kan tih tur zawng chu taimak a ni, thawh hreh neih loh, zah loh, eh hetiang hna hnuai hnung ber anga kan ngaih te. Hetiang pawh thawh zah loh a ni. Tin, kan hmeichhia ten tih tur an neih ve bawk chu hma kan sawi tawh kha video pakhatah kan a fel lutuk a nia kan tih hi chu ngaizawng ngam teng u. Fel lutuk kan tia mi hausa fa bawk ngaihzawn kan tum leh a, mi hausa fa te eh kan tih deuh huam huam kan tih lak lutuk chuanin a dik thei lo ang. Kan nula ten in ngaihzawn eh in ngaihzawn zawng in ngaihsan zawng thlak ula in mi ngaihsan tur dik tak kan Mizo mipa te hi taima a siam thei tu chu kan Mizo nula te an ni. Kut hnathawk ho te hi han ngaisang ila han ti lak lut luih luih mai ula an taima em em ang. Tunah chuan lirthei nei bike nei in ngaisang a, bike lei a re thei ber pawn pawisa nei lo pawn neih vek kan tum a, ke a bialnu te kal chhuahpui, bus a bialnu te len chhuahpui niin zak a, mi zawng zawng in lirthei neih vek an tum a ni. Hei han thlak ta chiah mai ula eh taima han ngaisang ula, kut hnathawk te han ngaisang ula, inhlawh lawp lawp te han ngaisang ula, han ti lak em em mai ula kan Mizo mipa te chuanin. Hna an thawk suau suau mai dawn a ni. Tuna in ngaihsan zawng hemi fashion a sang ringawt te, a changkang em em ringawt mai te hi chuan ram ropui min thlen lo ang tih hi hre thar teng u. Hetiang a nih chuan inthenna a ti tam leh ang a, a tuartu tur chu naupang te bawk an ni leh ang a. Chumi in a thlen tur chu broken family, naupang enkawl mumal lo a rawn thang lian, chumi in a hrin leh zel chu ruihhlo nen a nun mumal lo ti mai teh ang. Enkawl tu mumal lo nen khatiang ah khan mihring nun a buai chho vek tawh thin a, tuna home a awm te, jail a awm te leh hmun hrang hrang a hetiang drugs lampang te khawih ho te hi han chhut kual ila, a tam zawk hi broken family atanga rawn sei lian an lo ni zel a ni. Chuvang chuan hei hi a bulpui a ni ve thei a nia tih hi kan hriat a ngai. Kan Mizo nula ten hnam dang an ngaihzawn zawh hma hian Mizo mipa te pawn tan lak kan ngai a. Tin kan Mizo hmeichhia te pawn eh kan mipa te hi taima tak ni turin kan siam thei a, kan ngaihsan zawng te hi thlak ila. Kan nawmsakna tur chu kan zawng tur a ni teh meuh mai. Mahse eng pawh ni se mihring taima hi i zawng phawt teng u, min nula te u chu chu ka chah duh cheu. Taima chuan engtikah mah a re theih pui ngai lo ang cheu tih hi ka tiam ngam cheu a ni. Eh changkang ringawt in en a inchei fai pur in en chuan in innei ang a, a tawpah inthenna leh ah khatiang buaina tam tak kha a ring chhuak leh zawk ang tih ka hrilh lawk duh cheu a, chuvang chuan kan zavaia kan tan rual a hun a, kan zavaia tan lak kan ngai a ni tih hi uar taka kan sawi mawlh mawlh a ngai a ni.